Thirtute chimei leh vek ula tun tum kan video tur chu tunlaiin kan ramah two wheeler chahbi tel lova ruk chhuah tam hle mai a hei ka thianpa Sawmte Khawlhring channel in an ruk chhuah dan vel chiang tak maiin a rawn dah a hei kan rawn dah chhuak ve dawn a ni in lo tangkai pui ve ngei kan beisei Sawmte Khawlhring channel te la subscribe lo ina lo subscribe sak tur chauhin inkhawngaihna kan rawn ngen sak a ni tuna i lo thlir ang u le. Tun tum kan video tur tan chuanin a video pawimawh lutuk tak mai leh en ngei ngei ngai chi a mahni tana tha tur chi kan rawn ti chhuak dawn a, chu chu eng nge kan tih chuanin hei tunlai hianin lirthei two wheeler bo a tam khawp mai a, a heng lirthei bo te hi a vai ho an ni tlangpui a rutu hi a tin a bikin zanriah an ru tlangpui a, a heng Two wheeler ah kawt laia kan dah a steering kan lock reng chung pawha eh an lo ruk theih na chhan leh an ruk dan te ah chumi video chu kan rawn ti chhuak dawn a ah hemi video hi ah chan chawp leh siam chawp kha a ni lo a ah cctv camera atanga lak fuh te an ni hlawm a ah chung te chu kan rawn ti chhuak ang a tin an ruk dan leh Ah engtiangin nge a steering lock reng si leh chahbi awm si lo kha engtin nge an lak chhuah theih engtin nge an tih nun theih tih thleng khanin chiang tak maiin video ah a lang a, chumi chu kan thlir ho anga kan sawi pah zel anga a pawimawh dawn khawp mai a, a lirthei two wheeler leh motor ah lo kawl a lo ti bo tawh te tan phei kha chuanin en ngei ngei chi a ni a, tin la ti bo lo tan leh two wheeler nei tan hrim hrim garage nei tha lo tan phei kha chuanin ah uluk taka lo en chi niin kan hria a, eng pawh ni sela ah engtin nge an ruk chhuah tih te ah engtiangin nge a chahbi awm lo engtin nge an tih nun theih engtin nge a steering lock te an phelh theih tih thleng khan video ah hian chiang tak maiin an ru lai a rawn lang a, sawi tawh ang khan cctv camera atanga lak fuh te an ni a chanchawp an ni lo a, eng pawh ni sela vai an intlangpui a ngun deuh leh uluk takin video hi a tawp thlengin lo thlir theuh ula inhlawkpui ve ngei Ka ring tlat a ni. Umm awle, tunah video kan en tan ang. Umm a buk atangin kan ti nga. Umm hetah hianin hei hi cctv camera atanga lak fuh tho a ni a, a tak tak a thleng a ni a chanchawp a ni lo a ni. Tilai hian vai pathum bike in a rawn kal a, an zinga pakhat hi umm an hawi kual vel phawt a. A hmanraw neih te an phawrh vel a ah chahbi lem hemi a steering lock hawn theih nan hianin chahbi lem ah vih luh theih ang chi te khan siam ve thin a kha khan herh vak a then chuanin a inang lo khawp mai a an ruk chhuah dan hi tlangpuiin a then chuan chahbi tel lovin an tia engpawh ni sela video kan thlir anga chiang ang. Tin kan sawi leh duh chu hetiang ang zan reh ah two wheeler bo rutu te hi a tlangpuiin vai an ni tlangpui a, Mizo hi chu an awm lo a tih theih hialin a rinawm. Amaherawh chu thurualpui te chu an lo nei mahna, amaherawh chu a ru chhuak tu tak te hi chu tlangpuiin vai an ni tlangpui a tin zan reh ah an ru tlangpui thin a ni. Tichuanin hei kan hmuh ang hianin Khu heti laiah hianin kawr sen ha leh kawr var ha khu bike ah khuan an chuang ran mai a, tikhuan zanriah ah hianin vai ho hianin an round kual a, a then chuan car te an keng a, a then chuan lirthei te tikhanin an zinga pakhatin a va buaipui chhung khanin ah thawm a lo awm thut pawh a, tlanchhiat mai theih tur khanin inralring takin inring rekin tikhuan an lo awm thin a, entir nan khawmi pakhatin ruk a tum lai khuanin mi an lo hmu emaw lo au peng cheng ta se rang takin a thiante bike ah khuan a tlan anga chak takin an tlan chhe nghal mai thin a ni tiang chuan an ti tlangpui thin a ni. Amaherawhchu khuan ni khaw chu pathum a ni tlat mai a, ah henglai Mizoram angah te hi chuanin pahnih te a then chu car ah te a nia tikhan tlanchhiat theih turin lirthei a inchawp a bul hnaiah zanriah an ti tlangpui thin bawk a ni. Tikhuanin an enkual vel a. Umm sawi tawh ang khanin chahbi hi a lem te an siam ve thin a then chuan a inang lo khawp mai a an ruk chhuah dan hi a then chuanin heti lai khu tuna a khawihna lai mek ah khuanin wire khu an thai engtin nge a wire kha an thai lang a tikhanin direct in an dep a an dep nung mai thin a. Chutiang chu an lak dan tlangpuiin a thin khu a sir a khu a khawih neuh neuh khu bullet khawih tu khuanin. Tichuanin a thiante hi hei a bula hi inring rengin thawm a awm pawh a tlanchhiat theih turin tikhuanin lirtheiin an lo chang reng thin a. Ah mi in hmuh lo hmuh emaw khu a steering lock khu tikhuanin han kawih a tum a khu a kuai zo chiah lo a ni khu. Tikhuanin tlanchhiat in ring rengin an lo nghak thin a ni. Khu khu an tih dan tlangpui thin a ni. Eh zanriah eh two wheeler eh rutu ho hianin in ral ring rengin an thiante hian a bulah hian an lo lirtheiin an lo chang a. Thawm a lo awm pawn eh rang takin tikhuan an tlanchhe mai thin a ni. A rut a steering lock chu phelh ta a. Zan reh a nih hmel a khu pawh khu khu thawm ah mi an reh khawp mai a sawi tawh ang khanin tihianin bike ten ah ruk tur an zawng kual a zan reh an tlan kual a an hmuh fuh kha tikhuan an ding a an zinga pakhat kha a va kal phei a thawm a lo awm hlauh pawh a min an lo hmuh an lo au ṭe tuar pawh khanin Eh an thiante khuanin bike in tikhuan an lo chang thin a rang takin bike ah khuan an chuang lawn a an va lawn kai a an tlan chhe vat mai thin a ni uk phak hian a har tawh em em mai thin a ni an ni a in ring rengin an awm tawh thin si a chu chu an ruk dan tlangpui thin a ni ah a then te chu ke a va kal te pawh an awm maithei a a piah daih ah ah hetah a piah daih a motor dah te an awm thin a a tlangpuiin sawi tawng khanin vai ho an ni tlangpui a an ru thei meuh lo a nih hmel ku chu. An pang tul a an let leh dawn ta a, a dang kan thlir zel ang. A dang kan thlir zel ang a. Tui tawng khanin video hi uluk deuhin lo en ula, khu tun ami pawh khu a steering a in lock a, engtin nge a ruk dawn a ruk chhuah dan tak kha, engtin nge phelh theih a steering lock tih kha lo en ula, a ke in a intlawh chhan a, umm tikhuan a tlawh vak a, aw a steering lock kha tikhuan in a phelh ta a ni. Awle tunah vawi khat kan en nawn leh lawk ang, chiang deuhin ah kan lirthei two wheeler scooty emaw bike emaw te ah a steering kan lock a ngaih tha deuhin kan kalsan mai thin a, amaherawh chu a ruttu te ah rukru ah two wheeler ruttu te tan kha chuan a awlsam em em mai a khu hmuh ang khuanin ngun deuhin en ula a steering in lock a nia tuna bullet pawh khu tikhuanin an intlawh chhan a. Chahbi te lo a steering lock te mai mai chuan awlsam em em mai ni phelh kha ku a kut ding lam khuanin steering khu a vuan a vei lamin a ke ding lamin a steering lehlam a tlawh chhan a tikhuan ah engtin nge a tlawh phelh dawn umm tikhuanin a tlawh sawk ang a ngaih tha deuh a kan kalsan steering lock a kan kalsan kha an ni chuan eh a ruk hrat ho kha chuan awlsam takin tikhuan an phelh tawh mai thin a ni muang changin kan han tiang a aw a tlawh dawn ta a tikhuanin ah a seat ah thu a intlawh chhan a tikhuanin thawm ring lutuk lovin an tlawh sawk a ku ku kan hmuh ang khuanin a steering kha ah chahbi tel lo pawn a steering lock kha awlsam takin tikhuanin an phelh a an awlsam khawp mai. Khu khu ah two wheeler ruk hrat zanriah ruk hrat ho ina a steering lock an phelh dan tlangpui chu a ni. Engtin nge chahbi tel loin a phelh theih in lo ti mai thei a khu khu kan hmuh ang khuanin tikhuan a intlawh chhan a ah an herh vak a tikhuan an phelh a chuan a sir atangin ah wire kha chahbi tel loin a hnuai atang khanin ah an eng nge chemte ten an thai an thai lang a uar kha tichuanin tikhan an thai ṭek a tikhan a nung tawh mai ṭhin a ni chahbi tel lovin tichuanin ah an ru bo daih tawh mai ṭhin a ni khu khu an ruk dan tlangpui a ni engpawh ni sela a finfiah nan ah midang ta an ruk sak ho a hran hran an ruk chhuah dan khu a inang tlangpui a kan en phei zel ang a ngun deuhin lo en ula ah in lir thei te uluk taka in lo dah a in lo enkawl theih nan an ruk dan hi chiang takin lo thlir zel ula a tawp thlengin lo thlir ula a bengvar thlak teh a nia. Awle tuna mi hi han thlir chhunzawm leh dawn ta ila a khu two wheeler pahnih khu kan hmu ang a cycle bula awm lo zawk khu a rawn ruk an tum leh dawn a hei pawh hi c c t v camera atanga lak fuh tho a ni a video siam chawp leh chan chawp kha a ni lo a ni a rut tu tur khu khu chu ke in a rawn kal a an en kual vel a an ruk dan tlangpui hi a inang thin hlawm khawp mai a hei hi chuvang chuanin ah an ruk dan chungchanga eng nge nih an idea ah mi motor two wheeler te lirthei khang ho kha an ruk dan tlangpui thin a ni turah ka ngai a a chhan chu ah an tih dan khaw a inang tlangpui hlawm a a steering lock an phelh dan thleng khuanin. Tiang khuanin an ti tlangpui thin a ni. Chuvang chuanin engtin nge ka lirthei hi kawta ka dah hi ka humhim thei ang tih dan tih te kha an ruk dan atang khuanin lo in en chiang ula in lirthei two wheeler te nei in awm a nih chuanin a venhim dan kha a lo inven ve theih lutuk a ni. Tikhuanin khu khu pa khu chahbi lem sawi tawh ang khanin chahbi hi ahh temporary deuh a hawlh luh theih ami a hall a hawlh luh theih tur hian an siam ve thin a a then chuan an herh vak thin a tikhanin engtin tin emaw an phelh thei mai a a then chuanin chahbi tel lovin ah sawi tawh ang khanin a steering lock hi khu kan hmuh ang khuanin khu pawh a tlawh leh dawn a chin ami ang tho khan ku a intlawh chhan leh a a herh leh sawk maithei a ni aw pahnih ku an tlawh leh dawn e lo en ru uluk deuhin. Umm thawm dim thei ang berin an ti a ha tikhanin an tlawh sawk a steering khan phelh mai thin a ni khu huan tih dan tlangpui thin a ni ah steering lock chung hin hian engtin nge a bo theih leh engtin nge le ah ti khan awm thin a tikhuanin a steering lock huan phelh pawp mai thin an tlawh a a seat ah hian an thu a ding lamin a steering ding lam an vuan a vei lamin. Ah a ke ding an ke ding lamin a steering lehlam khan tlawh khalh a tikhanin an tlawh pawp a steering an phelh mai thin a ni a dang kan en zel ang umm tuna kan en ve tur thung hi chu ah a steering lock phelh kha ni lovin engtin nge ah chahbi awm lovin an tih nun tih kha a ni a an tih nun dan hei pawh hi c c t v camera atanga lak fuh tho a tak tak a thleng a ni umm tikhuanin an enkual vel a. Chahbi tel lovin engtin nge an tih nun theih thin a tih kha thil mak a tling ve a, two wheeler ru chhuak tute hianin a tih dan neuh neuh hi lo awm zel a, chahbi nei miah lo a ni pawh khuanin ruk chhuah a tum dawn a ni a, hawi kual nasa khawp mai a khuh an thli thlai kual vel a, fimkhur ang reng khawp mai a ni pawh khu a ruk tum khu splendor a niin ka hria a. Sawi tawng khanin chahbi tel lo hianin ah an lo ru thiam khawp mai a ah a hre ngai lo tan chuan thil mak a tling ve a an ruk dan hi engtin nge chahbi tel loin a steering lock te an phelh theih engtin nge an tih nun theih tih kha zawhna a awm thin a khu chu a ruk tum dan khu sawi tawh ang khanin chahbi tel loin heti laiah hnuaiah hian wire eh a kal a a switch eh a switch atanga on lo khanin wire hi ah chemte in an thai. An thai piah la uer lang khanin tichuanin an dep a uer pahnih kha tian an thai an thai ṭek a an dep nung mai ṭhin a ni. Khu pawh khuanin chuti ang chuan tih a tum niin a hriat a khu. Chu chu an ruk dan tlangpui ṭhin a ni. Chahbi tel lo khanin hetah direct in a uer hi chemte in an thai pilah a uer lang khanin khanin an zu dep ṭek a an ti nung mai ṭhin a ni. A ṭhen chuan a inang lo tlangpui an ruk dan hi. Umm kha khu pawh a steering kha tlawh leh sawk mai a seitawng khanin an tiang khan an ti tlangpui thin a ni umm a ti nung der a khu a tlan daih mai ang kha tikhanin a ru der tikhanin a awlsam takin a ti der mai a ni. Chahbi tel lo hian sawi tawng khanin ruk an harsat lo khawp mai a, aah hemi sawi kan sawi fo tawh ang khanin aah a switch atanga chahbi on a ti nung lo hianin wire a hnuaiah hian wire kal vek a, khami kha wire hmang khanin an eh wire kha chem tein emaw engtin emaw lighter hmang te pawn a wire khan tih langa an dep a tikhanin an dep nung mai thin a chuan a steering hian tlawh leh sawk a a lock hi an tlawh phel a tikhanin a nung vut vutin an tlan chhuak daih mai thin a ni chu chu an ruk dan tlangpui thin a ni eng pawh ni sela umm a dang kan en zel anga an ruk dan hi an ang hlawm khawp mai kan sawi tawh kha a steering an phelh dan pawh a la in an a la in ang tlang zel a ah an herh sawk a tikhanin an phelh thin pakhat kan en leh ang aw. Pakhat kan en leng a sawi tawng khanin hemi an ru lai video hi ah chan chawp a ni lo a video lak chawp a ni lo cctv camera atanga lo lak fuh te vek an ni a a hran hran ka la khawm a ah keimahni tana lo in fin var nan tiin ka rawn tah chhuak a ni a umm hei pawh hi engtin nge a ruk leh dawn a hma mite ang tho khan an ruk dan kha a ang dawn em tih kha han en chiang leh dawn ta ila ah ruk ruk eng nge a ni tunlaiah. Lirthei bo a tam khawp mai a, chuvang chuan an ruk chhuah dan hi uluk taka en a, chiang taka hriat chin kha pawimawh em em mai a. Umm Sawi tawh ang khanin tikhuanin zanah hian lirthei hianin ruk tur zawng hian an vak thin ka tih tawh kha. Khu pawh khu khu two wheeler in a rawn kal a, a piahah hianin tlanchhiat in ring reng hianin a piah deuh hian an lo chang thin a, hei hi thil an ruk dan tlangpui thin a ni. A tak ngeiin kei pawn ka hmu tawh a, an in ruk chhuah tum an tlanchhe lai hi ka hmu tawh a. Chu chuan tih dan tlangpui ke hian hla tak atangin a rawn kal ngai lo, a piah an lo chang thin. Sawi tawng khan chahbi lem te an siam a, then chuan chahbi lem hmang khan an ti nung ve thei mai bawk a, khu pawh khu chahbi lem siam hmangin a rawn ti nung a ni a, kan thlir leh lawk ang khalai te kha kan ti tha lawk ang. Umm kan ti tha leh lawk ang khu chahbi lem kha vit luk a beng sawk a, a her leh sawk a tikhuan ah a then chu an ti nung thei mai a chahbi lem hmang hianin ah khami hall a leng tur khanin an siam a an her pawp a. ah tikhan an ti nung ve mai thin bawk a ku tikhuanin awlsam takin khu chu steering a in lock lo hlauh a nih khu awlsam takin confi takin tikhuan an ru chhuak mai thin a ni ah ku tikhuanin a ru chhuak a awlsam takin tikhuanin a la mai an la mai thin a ni. Tunah chuanin a tawp nan video pakhat kan en ho leng a tichuanin ah thil tangkai tur tak mai leh ah mitin te kan lo inven theih nan. A thu pawimawh kan thiam ang angin kan sawi chhunzawm dawn nia. Kha kan sawi fo tawh angin lirthei khuanin zanah hian an vak tlangpui ka tih tawh kha ka sawi sual lo. Hei chu ka mit ngei a taka ka hmuh tawh, an tlan chhe lai ka hmuh tawh avangin bike emaw scooty emaw hianin an rawn inphur phawt a, an vak kual a, hmuh tur remchang an hmuhna zawn an ding chat a. Tichuan an vaia tlan chhe lovin an sirah a piah deuhah pakhatin min an lo hmuh thut pawh a tlanchhiat in ring rengin pakhatin a lo chang a. Min an lo hmuh thut chuan a tlan phei vat a, ah a thiante bike ah khan a chuang tikhan a tlan chhe nghal mai thin a ni. Helai te hi kan ti let leh lawk ang a, an fing khawp mai a hei ka lo tawng tuil tawk a cctv camera a rawn kuai tlat mai hei chuanin a chung lamah a kuai chho tlat mai ah cct aw heta tang hianin pakhat a lo la inkam a cctv camera hi a lehlam pang hi. Saw ti lai, saw car var awmna lama cctv camera in a lakna kha chu chung lamah an kuai chho daih a, an fing ang reng khawp mai. Rukru fing tak a ni, an thli thlai na lamah an hmuh loh nan tih nan ahh enkual vel phawt a ni. Umm nichina cctv camera kuai chho lai kha ku kan enna hmasa zawk kha ku. Lehlam atangin a lo inla fuh hlauh a, ku tikhuan a kuai chho a ni a, nichina kan en hmasakna kan hmuh theih tak loh kha maw, khata kuai chho lai kha a lehlam atangin a lang vek mai a ni. An fing ang reng khawp mai he ruk tum te hi chu tuna kan enna lai hi a rawn hmu ve mai ang tih te pawh a hlauhawm khawp mai, an fing reuh si a, kan hmuh theih loh phang tih te pawh a hlauhawm khawp mai. Engpawh ni sila khu an la vir map map mai a, ruk tumin bike khu a intlar thla put a khulaiah khuanin a lehlam pang cctv camera kha a ti chhe tawh a, a inngai a, a lehlam pang atangin an la lang kur mai si a, amaherawhchu he mite pahnihin fing ang reng a. Ruk tawmin tikhuan an hel kual ve leh a ku sawi tawng khanin a hnuai chahbi a switch awmna wire kal hi an chhui a a hnuai atang khuan tikhuan khu an dep nung an dep nung zung zung mai thin a aw a tek chak chak khum aw a ti nung tep ang ka ring. Sawi tawh khanin a piah khuanin min lo hmu thut pawh ni se an thiante an bike in tlan chhiat tlan chhe mai thei turin an lo chang reng a umm hei pawh cctv camera a rawn hmu fuh leh tlat mai sawi tawh khanin chan chawp a ni lo a cctv camera atanga lak fuh te an ni kan tih kha a rawn kuai her leh sawk mai a kan en chhunzawm theih hmel loh tlat mai a hei chu. Umm umm an fing riau mai a, kan en chhunzawm thei dawn ta lo a ni. Umm engpawh ni sila a sawi tur pawimawh leh tul dangte keimah ina ka ngaihdan ah ka hriat ang ang te ka rawn share cheu a, ngun deuhin lo ngaithla dawn nia tawp nan aw. Awle a tawp nana kan sawi duh pawimawh tak mai nia ka hriat chu hei Mizoramah pawh hianin lirthei two wheeler bo a tam khawp mai a bikin ah car tih teh ah hianin two wheeler bo a tam em em mai a ni a bikin bike hi a bo tlangpui thin a ah heng bo te hi Ah lirthei nei te khanin kan hriat tur atana ka duh chu hetia a steering chahbi ina chahbi hmanga steering kan lock mai hi duh tawk lo ila a chhan chu kha kan en zawng zawng zingah khanin steering lock phelh te lek lek chuan awlsam khawp mai nih kha ah a seat ah an thu a intlawh chhan a an tlawh pawp a khan an phelh fil der a ni mai a tin a chahbi tel lo a tih nun lah a awlsam a eh a wire kha sawi tawh ang khanin tikhanin an thai eh a wire khan thai lang a tikhan an dep a. An dep ṭek chak chak a tikhanin a nung mai ṭhin a, ah heta chahbi hmanga Hetia hera nung ngai lo tih nun ngai lo khanin a hnuai tang hianin ah wire hmang khanin direct in a tih nun theih vek a chuvang chuanin a pawimawh berah chuanin chain ah lian ve deuh ih lei ila a ke ah hianin ah thlung ila ban nghet deuh in bul vel eng emaw ah nghet deuhin chain hian thlung thei zel ila khatiang kha chuan an tan ruk ngaihna a awm lo a ah tah laiin kan kalh kha an chhuri pawp pawp ang atang khanin thawm a hriat dawn a a steering lock tih ang khanin. Awlsam takin a phelh ve thei lo a, chahbi a lock eh kalh hnan kha chuanin chutiang chu ti thei zel ila tin kan sawi duh leh pakhat chu hei zana two wheeler ru thin te hianin ke in hla tak tangin a rawn kal ngai lo kan tih kha ah tian lirthei hmang vekin a rawn en thli thlai phawt a tikhan an va kual a lak tur remchang an hmuh chuanin tikhan an thian ten an sirah bike in tlanchhiat inring rengin an lo chang a. Ah in two wheeler te an ru lai zu hmuh emaw u zu eh hmuh emaw in zu au tuarin zu um pawh ni ula rang takin a sirah an thian ten an lo chan miau avangin lirthei hmangin tah khan an va lawn kai a an tlan chhe hman daih thin a ni. Chuvang chuanin tih ngaihna a awm lo thin a, ah a sir lawk te an lo phelh a an lo tih nun hman tawh phei kha chuan an tlan bo hman daih thin a, chuvang chuanin ah heng ho hi man chhuah an har em em mai a, an man chhuah lawk theih loh te chhan pawh hi Tian sawi tawh ang khan an sirah an thianten bike in emaw car te emaw in an lo chang ran a, min an lo hmuh thut pawh a tlanchhiat pui ve nghal theih turin a rang taka intiar fihlim theih turin an lo chang a, chuvang chuanin man chhuah an har em em mai a, chuvang chuanin lirthei kan nei nih chuanin garage ah kalh hnan theihna te kan nei lo a nih chuanin pawna kawng sir kan dan chain hmang emaw in ah banah thlung kher lo pawn hemi ah a ke eh a spoke velah hianin Engtin tin emaw vet kual ila tlan thei lo turin a tih dan kha a awm lutuk a, chuvang chuan chain hmang khan ti hram hram thin ula, a lirthei cheng nuai chuang man man ah bike man to tak tak te in nei anih phei chuanin a bo hnua ka va ui e aw ti lo khanin ah inven lawk kha a hmang a tha em em mai a ni chain hmang khan a inven theih lutuk a, a in ah thlung ula tikhanin kal tha ula a bo ngai lo a bo thei miah lo a ni. Tichuanin an ruk tawh ho hi hmuh let a har thin em em mai a, heng hi engtin nge an tih tih khan sawi leh zuai ta ila. A tlangpuiin number plate ah registration te hi phaiah ah an ramah vai ramah an keng thla tlangpui a, an bike an ruk ho hi ah registration te an thlak a tikhan rawng te an kap tha a, tlawm tak takin khung laiah an hralh a, an tan kha chuanin ruk a nih vang khanin tlawm deuh pawn hralh mahse a man em em mai a, chuvang chuanin ah an ramah an keng thla phawt a, then chu a part te an la a an thiat darh a. Tikhanin kangah khan sumah han chantir thin a ni. Umm tikhanin a chiang viauin a hriat a, fimkhur takin kan lirthei te dah ila kalh tha ila tichuanin a bo theihna lakah khan kan pumpelh dawn a ni. Heng ho hianin ruk tur zawng reng rengin zanah an vak kual nasa thin si a, pakhat an ruk chuan an zuk hralh a an ramah tikhan a rawn let chho a, a dang ruk tur an rawn zawng leh a, um phak an har si a, lirthei hmangin tikhan zanah an vak kual tawh thin si a. Chuvang chuanin inven lawka chain hmang emaw khan kalh ta ila an chhut rikna lamah khan kan zu hmung a, tlanchhia pawh ni se an ru hman dawn chuang lo va, kha kha a inven dan awm chhun chu a ni ta a ni. A ni lova khawlaia kan dah a, ah steering kan lock avanga ngaihṭha taka kan awm ringawt a nih chuanin kha ka video kan en tak zawng zawng aṭang khanin an awlsam em kha tarang khanin a bauh theih dan chian zia chu kan hrethiam theuhin a rinawm a ni. Awle, khati zawng kha kan video te chu lo ni ta mai sela, bengvar nan leh infin var nana in lo hman ve ngei ka beisei tlat a ni. A la thlir tute in zavaiin mangtha leh vek phawt mai ule.